Kum sawmparuk mi ka ni a, ka naupan lai atangin fahrah enkawlna ka sei lian a ni. Chhungkaw neih loh chu khawhar thlak thei khawp mai. Sunday inkhawm chuan thian thar Brian chu ka tawng a. A felin ngil a nei khawp mai. Ani pawn kum 21 na hmang mek a, in te reuh te a nei a, tah chuan cheng turin min sawm ve a ni. Heta tang chi hian ni, ka nunah thil rapthlak tak tak ka tawn chhoh tak a ni. Brian-a chu a chhuak a rawn kir leh chu a rawn thlan lut nasa khawp mai a. Kawngka bula ding chung chuan ti hian a sawi a, Vawiin chu ka hna pakhat ka zo ta a, thil tui tak i ei dun teh ang. Ka hmuh dan chuan hna nasa taka thawk ang vel a ni. Mahse a bag rawn ken luh an hawng chiah chu rapthlak tak a ni. A hnathawhna bungrua thisen kai leh pawisa te chu a lo inawm fin nuaih mai a. A hmelah chuan zamna pakhat mah hi awm lo a, ka hlau lek lek zawk a ni. A pawisa lak runa te kan zawh chuan ani chuan ti hian min chhang a. He hna thawk tur hian ka nun hi ka thap tak zet a ni. A kawr chu kan phelh chiah chu a taksa thenkhat te chu a duk cher chur mai a. Kei chuan mak ka ti tak zet a ni. Kan zawh chian deuh pawh chuanin a sawi tha duh der lo. A tukah chuan kan pahnih chuan fine dining restaurant ah chuan kan chawl a, kan hlim khawp mai. Chumi hnu chuan departmental store ah te min hruai a, thil man to tak tak te min lei sak a ni. Mahse kan awm dan vel chu ngaihhrat loh rukna riau hi ka nei a ni. Nikhat chu Brian chuan a hnathawhna hmuna va pick up tur chuan min rawn phone a, pangai tak chuan address min pekna lam chu ka zawh zel a. Ka va thlen chuan building luah tawh loh hi lo awm a, a chhungah chuan mi pakhat hi tawn beiin a lo awm a. Brian chuan dimna awm miah loin chemte chuan a kut tang te chu tan sak hmawk hmawk mai a ni. Zam hauh lo chuan tihian ka bulah a sawi a. Isaac, hringnunah hian mihring kate chu an kut tang leh an lu tan sak a ngaihchang te pawh awm thin. Chumi awmzia chu an lu leh an kut tang i tan chuan tuman an chhui chhuak thei lo ang che. Tunge i mitah chuan hre thei lo bawk dawn e. Chumi hnu chuan chu pa kut tanga tan saka chu a lu chu a ara chuan a zei leh tam im em mai a ni. A na tur tle ri chu ka bengah chuan ngaihthlak hreawm tak a ni. Brian an man an nghaisak vel dan chu a rapthlak khawp mai. A hma mingil nei tak ni a lang kha, tunah chuan ramhmuai ang chi a ni. He mi hma restaurant vela kan hun hman dan te kan ngaih tawh khan ka chungah a fel a, a ngil nei em em a, mahse tunah chuanin a dang hlak a ni. Evidence atana ruka video lak ka tum a, mahse ka ngam leh lo va, ka chhuahsan daih ta zawk a ni. Zan khat chu var ṭian lamah hian ka harh a, chhuata thil eng emawni tla ri dawt ka hriat avang chuan ka harh hlawl mai a. Brian-a room lam niin ka hriat avangin ka va pan a. Brian-a room ah chuan mi pathum sunglass vuahin lo awm a, min hmuh rual rual chuan ṭawng lo tur chuan min ti a. Shhh! Chuan ka thil hmuh leh chu chhuata tla ri dawt kha Brian-a lu lo ni a, ka hlau lutuk chu au pawh ka au chhuak thei lo. Ka chhip aṭang ka keler thleng chuan ka zeng vek niin ka hria, chet pawh ka che thei lo a ni. Hlauhna chuan min tuam mup mup niin ka hria. Brian-a taksa chu bag lian takah chuan an dah lut a, chutiang tih mawmawlh pah chuan an zing pakhat chuanin naupang fel tak i ni. Engtin mah kan ti ve lo ang che, mahse vawiin nia i thil hmuh hi midang hneh nei sui nih chuan i lu kha i chan ve ngei ang, hetiang lampang hi kan thiam zawng tak a ni tih hria ang che. Bangkar atang chuan ngam leh ngam loin engvai nge Brian chuan thah kan ti a, a lai mi chuan he pa dah tha tur hian thu kan dawng a. Chu pa chuan dollar nuaih khat pek min tiam a ni. Chutianga pawisa tam chu kan kalsan phal teuh lo mai. Brian-a man an la a, min kalsan leh takah chuan he khawvelah hian mal takin ka awm leh dawn ta a ni. Chu mi hnu chuan mahniin ka khawsa a, mahse khawsak chu harsa ve thin khawp mai. Ka thleng si lai tak chuan Brian-a thusawi kha ka hre chhuak hlawl mai a. He thil hi ni ka hnena sawi fo chu ni, kan nun hi ram ngaw ang hi a ni a. Englai pawh hianin min pel tuan awm tih hi kan hriat reng a ngai a ni. Mahse ka ngaihtuah a, ka nunah hian heta rang hian Brian-a kha a hring nun kha a ral muang lo tih ka hre thei. Thil hlen dan chu ka zep hlen thei ta lo a, Brian-a thattute chu police te hnenah chuan ka report a, khawpui dangah ka pem daih ta a ni. Chu mi hnu chuan police station ṭen call ka dawng a, Brian-a thattute chu an man tawh thu chu min rawn hrilh a ni. Mahse chu mi hnu pawh chuan hlauhna hlir chuan ka la khat a, mahse vaneh thlak takin engmah chu ka tawng lem lo.